nu le pa te tan chuan fa te en kol hi ti tur masaber hani telul nen heng mi te ro hi chuan chutiang ril ro chu an pu ve chi alo an ngaihsak lo na te an rinna le an ngaihdan te chu an fa te poisoi mi alo chuan an tuara an nunna hial an cha na ne gema chilna Korean nupa Kim Jae Bom le Kim Yeon Jong te hian MMO game Priya sana chila an fa nunna in hatuar hege ma hian no pang enima anti te chu en kol seilen turania chu ringot chu buai puin atak taka an fa thlathum mi chu an hlam chhia ta ne internet cafe a enima en kol tur hian an kalsana nute tui siam chop tangial po an hnu chhia ngai lobane zan khatan ho chu an fanu hi alo zoi vek to a police an ko ngala an muthlana thi angin an soyane mase note ruang an en fiatangin an mutlaya thi nilovin ril trama wanga thi an ni ti muchwania athi hian apian hlimain azang hlezok bokane an pani hian fangai saklo wanga ti thia punia mase ge mana chilna hi chuan lama mangin hremna an muture ro chu an mutalo thunga kum khataya tlem chau zel bangan zu tane damdoi hlamchia Christine Delozier hian natna laka invena vaccine le damdoi ti borvel hi anau panlai atangin adong mi alova damdoi thiamna hi angai sang lem lote po ani mai thei chutiang chuan afanu hain kola apasal etbet point alo thlop ve chi abokane anchung ko hi Israela khosa ania interneta vaccine hian thinate thluak lam chian lo na te ba ka natna te athlen theizo ka no pangtan phei chuan athalo le zual tian chiar fuwa chu thil tak tak ni tura an ngai ta ne an fanu hi trum khat chu abeng apuna karthum lai hadam lo pui boka akhua asikin aluak thina ne antibiotic manga en kol dam thei tur hi anu chuan damdoi thiamna achhor du lo wangin doctor apan pui du talova in lama thlai mangin anin en kol thina ne mase zual zelin karthum nuwa chuan atho aronom talova damdoi in pan pui ni mase chan man hani talowane an fanu hian SPM anei ti mu chuania antibiotic manga en kol dam thei tur ani nge anupa hi thiam lo chantir niin etbet hi thalia tanga thlasomni pathum chung tang tura tiania Christian po thlasom paruk chung tang tura ti ani ve bokane damdoi atan thingpui tamara lovet po hian damdoi hi aring lem lova afapa phei chu birth certificate tak ngel po nei lovin doctor hi adam lo na po apan pui ngai du lowane trum khachu afapa hi adam lota a damdoi petalovin thingpui le thlai hriak ti borvel chu apezoka afapa natna tan chuan alo tha ozong lo mai sepsis awangin athia anu hian athi ma hian doctor mu pui tumin ril ru sia ma se atlai talutuka chan man ani tolova anu hi thiam lo chantir ani zui bokane ti dam naring tu Hubbard le Catherine Seibel te hi Pennsylvania a Pentecostal Kouran vuan tu te zingami ania trong hriat lo lamai main ti damna an tui pui zo kane anrin dan chuan pathian hian khovela ladam zel tura adu te chu engtianga natna khir potok se atidam dona liam tura du te ro chu natna hote po nei ma se atidam don lowani ti hi nia damdoi thiam nalma inen kolna te hi pathian thil tum dal tuwa ngain an hnual suat bur mai bokane kumsan hi pakua khan afapa upaber kumhni mi chuan pneumonia avei ta hlau maya inen kol dam thei ani don lain an tong trai saka an du tok derane reivak lo hnuwa athita a anfa damdoina an hruai du lo wang hian thiam lo chantir anita a amai ro chu an lasim chuang lo kumsan hi som palia khan anfa thlariat mi chu pneumonia boka wang hian anale a doctor pandu lovin pathianina maktaka ati dam turin anda leta a athi hnuwa annu pa hian twal thata puin kumthum le chan ve chung tang turati hania an chung thurel tu phei chuan infa te thina hian mo phur tu inie
pathian kauthan le sa khua in ser na nilovin in thiam lo liao liao hanie tin aril hial bokane anu pa hian fa pakwa haneya pahni chu rinna wanga an ngaihsak lo wangin an thita tinane tram chola thi tavisa i logan le chamsi gardener te hian fanuan neya apian tir chuan a hrisel tha a ma se thlangami lek niin athia ril tram wang ani ba ka athi hian apian tirai poin azang dai zoka chotra adong loti a hriat hle anu pa hian fa ane wang hian anute leina tur chu sarkar tangin dollar za sari tling lo deu andonga rei tak chung chu hei hian note note nek tur leina chu adai thei don ane ei tur leina an nei lo po ni lovin an fanu hi note dal tak mai tui alet khata pol tura tilaya alet thuma dala an pol chu an petrina chotrama mo he note khongai thlak hian thlanga bak adai talawa ei tura nei lo wang ni lovin anu le paten an ngai sak tok lo na chu atuar ta ne anu pa hian fa pathum manaya tivasa I famasa pani chu anen kol boka anfa te hi an en kol thalowa hriat na wangin chui te po an lo ni to thina ne hetia an fanu thi hnuwa phei hi chuan anfa te hi an chung te hna dan nia an pani hian tual that le no pang ngai sak thu buai or tir ani zuita a tivasa hi damchunga tang tura ti ni baka chamsi hi kumsom thum chung tang tura ti ania apa zok hian anina chua san toa afanudin mun hi a hrelo niin hain soi nute pe phallo no nei chi nungcha reng reng hi chuan nute tui kan tlan veka chu chu kan je phung poimo takane ma se Atlanta cheng nupa J Chanders le Lamot Thomas te chuan nute tui poimo na hi an thra thiam phalo te pone mai thei nute tui nei lo chuan adang an petrina ningaya ma se an nupa hian an fapa piang hlim chu nute tui siam chop petalovin bekang tui le apple tui an petrina bong nute mo an pek du lo chan hi thlai chau a thin ani wangane bekang le apple tui ringot chu dampui chi ani talowa an fapa hi ka rukmi ani in nikhua helovin homta a tho amumal to lo boka damdoin pan pui ni ma se atlai lutuk to chan thei ani talawane damdoina an throila hian azang hlea kezi khatle chan ve bor ve lek niin apian ma thasari vela upa hanilaya ari zong ang vel chau ani bokane anupa hian anfa pathina hian thiam lo chantir hania damchunga lungin tang turati niin an chung thurel na ro chuan ngaihsak lo wang nilovin an nun phung salam chi reng reng an nual suat na wang ani tin thiam lo na an nei lo thuin an tranga anin soi tling zo talo thungane hetiang deu bok hian kumsang ni pakhata khan hamsik le garak bet te nu pa chuan an fanu chu thlai mangin an lo en kol hlum to bok an fanu thlakomi hian bronco pneumonia aveya anate ma wangin doctor chuan drip khaya ngai don tirila anu pa hian dulovin ahma a an lo pek tomato tui hang le tui chu pek chhun zom an thlang ta zoka an fanu hi kezili lek niin athita ne an fate pani chu en kol zui theilo tura ti hani boka an lulul na le an fanu thatna tur ngai tua tok lo wanga athina chu rorel tu chuan remna ngaien kumthum chung wantlang ta na thok turin an nu pa hian a rem ta ne damdoin pandu lo Canada cheng David le Colette Stephen te hian an fapa thlasong pakwa upa chu adam lo tian threvenge ya akhu na sadana hritlang satlia ni turanga in lama mizo damdoi kan ti ang chi hian anin en kolta a kar ni hnuwa po aladam thei chuang lowane an thian pakhat hna an fapadin mun hi an thrila meningitis awanga dam lowani arin thule arang theyang bera damdoin pan pui turin haron ta ne anupa hian damdoin pan talovin ramhmul damdoi dorlama an fapa hi an thruai ta zoka atho ka top nuwa doctor an va mu pui ta chau boka ninga chung thok chop tirani nuwa athi zuita ne Stephen tenupa hi an fapadam chuana tura thil trul tidulawa puin
thiam lo chantir ania Colette hi thlathum chung pon chuak theilova hrem niin David hi thlali chung tang tura ti ani ve boka anfa pathina hian thiam lo na neyanga ero chuan anin ngai mia lo thungane